voin hi July ni somni pathum ani e Khawvel politics le ramsang sang in lei chin hi athukin aloin zom kual ril hle meya voin hian thupui poimo lian tham tak Khawvel pum hong theile keini ang mimal te thleng po a min hong thei thil soi ho tur kan nei ani US Senate hearing ramro rel na in sang bera anin biakna a an thu soi chin chena putru le ponzar ania heta tang hian US le Iran indona kalme khi engtiang taka na sange ania thlanga chung lek khan America hian he indona hian engza chiange poisa asen to ti kan thre thei don ani dollar tluk le ding on 37.5 chuang z man ani to a chuta chuan Russia China le Ukraine tenen ain zom koldan tele mipui tui in tur siam na khol pui Desalination plant tihchhiat ani dan te thlengin kan soidon ani chipchiar takin he thil hi I hanzir chiang te ang heng ram pani United States le Iran te in kara hian boina awm rang thina ma se tun hnaia hian hmaaya nasa in borok aron ir chhuak ani voina kan thopui poimo tak pakhat chu US Senate hearinga an thu soitak te hi ania he thu soya hian US Senator tele US sipai ho tulu General Kane le Secretary of Defense te inbiakna tela hemi atang hian an thuruk le an thil tum tam tak alang chuak ani indona hi a hau taka sum le tha an seng hnem boka ma se poisa chau ani lo mihring nun na le Khawvel ram sang sang te in lai chin na a ngong tel vek ani Khawvel hian ram ro pi pani Russia le China chetlavel hi a clear thup maya US hian heng ram te hi Iran ral thom peya apua chutiang bokin Russia point US chu Ukraine mangin thiamlo a chantir ve bok heta tang hian enge he thila hian in thup a chan le wang le he indona hian Khawvel angong thei dan turte kan hre thiam thei don ani achang chun politics hi aten nomin ram hroi tu te hian thudik tak hi mipui te hna an hril ngai lova ma se hetiang hearinga hian zo na khir tak tak anin zo thina wangin thudik aron lang suak thina ni ani na lang ratin he video tang hian thudik chu I han chip tak takang ole kan soi chinjom le ma in he video I lo la like lo ani chuan min lo like sakla hype kha khonga in min lo me sak bok don nia tin hetiang video ingai thlak zel theinan min lo subscribe in notification bell kha min lo on sak bok don nia ole I han soi chinjom zelang ama sain Russia le China chungchanga US in ngai dan anei dan hi I lo clear ma saberang hitatang hian thil chiang tak pakhat kan hmuwa Khawvel ram lian te hi an in kok tonin a in kok kual reng me ani Washington US khapui pui bera chuan Russia le China hian Iran chu ral thom an pen ni in an ringa ma se Russia lam atanga lo chang tu Putin ai mo Russia thupong tu chuan he hi aza thlak jok dot ani atia engwangin nge aza thlak ati achan chu US nge hian Ukraine chu ral thom a pe in Starlink Elon Musk satellite internet mangin thalak le information pemo reconnaissance te chu Ukraine apezoka chu mangin Ukraine chuan Russia ram chung a be ni ati ve thung he hi hypocrisy antiang midang fuya ma se mani declare silo ang hi ani ram pakhat chuan nang mani idni antia ale lam ve thung chuan nang mani zo kalom anin titon ani US senator te chuan an sipai ho tu te chu uluk takin an zota Russia le China hian Iran an puyam ti in General Kane channa chu ngai thlak anom lem lo hle mai apui nge ye atia ma se achip cher chon asoi thadu me lo ani sipai tong takin classified atia he hian a cover chu mipui te hriat phak lo hian heng ram lian te hi anin beina sa hle a China le Russia hian arukin US thil ti theina titlem turin Iran hi an chomani ti achiang hle sipai Thuruk ani awangin an soilang vek ngam lowa ma se Khawvel Indopui pathumna World War III burok anhai pha mei angem ti zona aum theiani heng thu kan hriat tak te hi a serious hle meya Hormuz tuipui kong Strait of Hormuz hi Khawvela tuikong pemo berte zinga mi andia he tuikong zimte atang hian Khawvela oil zor chua zong atanga zazela somni vel hi akal tlangani Iran hian he tuikong hi athunun deuh bera chuwang chuan Khawvel economy thunun tulian tak ani US Defense Secretary thu soyatang khan US hian Iran chu a hrek meka arukin Gulf from Middle East ram dangtenen antang ho reng ani Iran hian intiamna lo siam to ma se an sipai rual IRGC anti Islamic Revolutionary Guard Corps te chuan sumdon na long oil phur long te chu an kap le thina he hi US zon angai theilo awangin an kap ve le thina ni zan som chung te ngot azonin US hian Iran hi alo bom to ni
hei hi media tam tak chuan kan hmulo mai theya ma se he hearing atang hian thil kalphung dik tak chu aron lang chhuak ani US tumber chu Iran sipaiten radar le thil dang hmanga he tuikong anvil na hi ti top sak vek ani hemi atang hian US hian dollar tluk le ding on 1.5 trillion ngot mai amamo bel bok heng sum hi AI artificial intelligence manga ral thom siam nante sipai chakna manga remna siam nante anro manani hetiang khopa sum tam hi ram pakhatin ahan hmang tur thil rapthlak tak ania Khawvel hian he indona awang hian khoichin ngi a thlen don a shelawani he inbiakna hian Khawvel ten omzia le ramru rel na lungchiat zia atar lan baka an thu soi hi tunlaya thil series ber laya chu ani Khawvel indona dan International Law Geneva Conventions a chuan indona a in hnam hnoi ve lo mipui mimir te ta na thil poimo civilian infrastructure entirnan damdoi inte kol phetha siamna tele tuilak na te chu sipaiten an kap turna lo ti ania mase he hearinga hian senator chuan US sipaiten bonzi le kesem island ta Desalination plant an kap chhia ti aron soi chhokani Middle East Iran te Israel te Saudi Arabia lama khu chuan tui awang em maya luile tui thianghlim atlem awangin tui puya tui al salt water chu khollian pui hmangin an thlifima tui thianghlim in turin an siam thina ni chu Desalination plant anti chuania he khol pakhat chet wang hian mi sing khat zetin tui in turan tlak champha ni hei hi mihring dikna chanvo palzutna war crime ti point angai thei hialani sipai ho tu General Kane chana chu hei hi ani kalau shelawa kahan enfiang atemaya senator in international law issue ati point toite in ukil tam tak dan min shilfe tur kanai ti in ring tok takin achang ani hei hian atalan chu indona hian ramlian te hian dan le dun hi an palzam hle thina ator tu ber chu mirthei tuin tur le ei tur nei lo te bok an ni thin US senator ngei poin an sipai te thil ti hi tha telavin hetianga mipui wantlang hmangaina nei lawa ache hi akhak na hle ani atoplam kan nei ta a hetatang hian indona hi sumdon hlo om tak ani ti kan hmuthei thlanga chhung lekin US hian $37.5 billion zet aseng tawani he paisa za thi atam lutuka Indian rupee a han chantir phei chuan chhut sen ani lo hial zok mai theini he paisa hi mipui ta chhia choi atanga kalania ram nang ram te nena inti boirang hi anral thom man sipai lo long le thlona thlo kol man zong chutin sumtam tak aralani Iran le US hi kumtam tak an lo in eptowa tun hnaia hetianga aron pok chok ta thut hi Khawvel economy tan apoi hle a oil man aron to chawanga chuan kan ni tin mamo petrol diesel le ele barman thlengin aron ti to donani hetianga ni rol hian US lampoin risk an la sang hle a senator tangai po hian heng indona hau tak lutuk awang hian boina len jok a chu an hlawani an hmanro tha high end standoff munitions te an hmang ralna salatuk chuan China emo Russian and invadon ta sila manro an tla cham mayang ti hlauna US lama hian alien hle ani ole voina US nei hearing kan han thlir liam tak atang hian thil tam tak kan hmuwa pakhatna Russia China le US te hi anral thom hmangin arukin a in kap ton renga pahnina Strait of Hormuz a boina awang hian Khawvel sumdona hian ator theidona zansom chung azonin US in Iran an bom ti kan threbok pathumna a mipui tui in tur siamna Desalination plant te hial ti chet ani awangin mihring dikna chanvo ra be ania international law po palzuta ni palina he indona wang hian US paisa $37.5 billion lai aral towa alapung zel don bokani heng thil te kan han hriat hian Khawvel politics hi thil hlo om le ten om tharum thona khat ani ti achiang hle a ram lian ten rural an chuwa ator tu ero me pui mir an ni thin voina tana kan video chu het zong hian ya heng news te Khawvel chanchin te lo hriat thiam thei nan kron bot sai ani Khawvel a hian indona le boina te nam le nam in hot te apung tel tela chungte wang chuan kan lungain kan mang ang thin ma se engkim thunun tu pathian chu kan rin chan tur ber ania he Khawvel boina kara hian Isu Krista chau thlamon na fam kim kan hmu thin ani chu wang chon heng thil hian pathian lam in hroi thleng mal zok ro se